Movie Plus channel kan lo let leh ta e. Vawiina kan movie recap tur chu Wednesday, 2022 an tih chhuah kha a ni. Wednesday chu a bula awm ve reng thin kut bawr nen chuan Jericho khua a mithi ruang an dahna hmunah an lut ru a. Chena in nei lo pa ruang chu chik zawk ka enin eng emaw thil danglam tak an hmu chhuah an beisei a ni. Uluk leh chik zeta ruang an en dik lai takin Sheriff leh ruang examine tu doctor chu an rawn lut ve thut mai. Rang takin Wednesday chu a biru nghal. An pahnih chuan case an chhui lai mek chu sawi dunin doctor in chena in nei lo pa ke a hmuh tir rual a, A ke zungchang pahnih a bo thu a hrilh hnuah Sheriff pawh rilru buai zetin a chhuak zui. Sheriff chhuah hnu lawkah Doctor chuan ruang dahna shelf pakhat lo inhawng kau deuh chu hmuhin a pan vat. A chhungah Wednesday chu lo awm mah se mithi ruang ang chiah chiahin lem a lo chang thung. Doctor chuan mithi ruangah ngaiin thil danglam rinhlelh tur a hmuh loh avangin a chhuak zui a. Scene chu Miss Thornhill-i class-ah lo inthlakin An hma lawka Raven Dance lo thleng tur chu zirlai naupang ten an nghakhlelin an phur hle. A bula thu Xavier-a'n chu huna kal ve tura a sawm rualin ani chuan a lo hnar vat. An titi mawlh mawlh laia Xavier-a nghawnga hamna hnuhma ang zet a hmuh ve leh Wednesday chuan ringhlel nghalin class bana a zui ruk hnuah a private art studio-ah chuan a zui thleng a. A chhungah lut ruhin Ramsa hlauhawm zet, mihring pel thintu hmel hmang inziahna chu a hmu ta teuh mai. Chu veleh lemziak thenkhat chu la in a chhuak ru leh zal zal a. Mahse lemziak tupa Xavier-a nen pawnah an intawk leh hlawl. Vaneihthlak takin Xavier-a chuan rinhlelh a hnekin Raven Dance an neihna tura kalpuiah a rawn sawm dawn niin a lo ngai. Wednesday pawn a mi rinhlelh ber Xavier chu serial killer a nih leh nih loh a chhui chhuah vat theih nan remchangah lahin Raven Dance a kalpuiah a sawm ta nge nge a. Ngainat zawng te nih chuan min lo like sak la, subscribe button kha min lo hmeh sak ve keuh bawk la, a thlawn vek a nih kha aw. A tukah Wednesday chu Xavier-a lemziah a ruk te nen Sheriff hmu turin a kal. A lemziak rawn ken leh chenna in nei lo pa camera in a lak te chu Sheriff chuan keng kawpin a en dun vang vang hnuah a in an thu leh evidence pawimawh tak a neih theih chuan thawh dun a remtih thu a hrilh zui. Xavier-a chu a mi rinhlelh mek a nih thuin Wednesday chuan a chhang a. Chutih lai mekin Anity pawh mi pakhat Lucas tih hmingpu nen coffee dawrah an inhmu. Lucas-a chu an khaw mayor fapa niin Raven Dance a kalpui atan Anity a sawm ve a, ani pawn i he loin a lo pawm nghal. Wednesday leh Tyler-a pawh inhmu ve bawkin Tyler-a hian a rukin Wednesday chu a ngaizawng hle. Raven Dance atana kalpuiah sawm ve ngial mah sela, Wednesday-i chuan kalpui tur dang a neih tawh avangin a lo hnar thung. Rilrunna takin Tyler-a a kalsan a. A hnuah Eugene-a nen inhmuhin chhek in pakhatah Xavier-a lemziah te chu a hmuhtir ve. Eugene-a chuan lemziak a puk pakhat chu a hmuh tawh ngei thu sawiin a sawina hmunah an kal nghal a. Khuai chungchang research a neihna lamah chu puk chu a hmuh chhuah a nih thu a sawi bawk. A chhungah chuan kawl lei a lo let ngat leh tin zum zet mai an chhar bawk. Chu veleh Xavier-a art studio-ah a tin chhar nena match theih tur thisen samzai chil emaw zawngin a let a, chung thil chu misual DNA chhui chhuah nan a tangkai dawn a ni. Pawnchhe pakhata thisen kai nuaih mai chu chharin a bag-ah a ak tha nghal sawk sawk a. Chhuah tuma a inher chiah leh Xavier-a rawn lut chu intawkin Xavier-a chuan lamna a kal chungchang ni lo deuh thil dang a thup niin a ringhlel tan. Chuti na nana chu tiin amah chu ramsa mihringte pel thintu a ni em tiin zep chi chet loin Wednesday chuan a zawt phawng. Xavier-a chuan hun eng emaw ti liam ta atanga chu ramsa mak tak mai chu a manga a rawn inlar thin thu leh a lem a ziah chhuah tak thuin a chhang a. Chungkhat phei chu chu ramsa chu a takah rawn inlanin a nghawng a ham sak tawh a ni tiin a hrilh tel bawk. Wednesday-in amah chu ringhlelin a lo chhui ru char char a ni tih a hriat chhuah chuan thinrim zetin a studio atang a hnawt chhuak a. Hnuchhuihna atana evidence pawimawh tinzum sei tak leh pawnchhe thisen kai chu Sheriff dawhkana dahin dna test kalpui turin Wednesday chuan a rawn zui. Hnuchhuia Wednesday a buai em em laiin kut bawr bawk khan typewriter-a thu type mawlh mawlhin Tyler-a coffee dawr thawhna ah a va thawn a. Raven Dance zan chu a lo thleng ta. Mitin mai thawmhnaw mawi leh nalh tak tak ha a an kal sup sup laiin Wednesday-i erawh a thianpa Eugene-a nen puk luh chhuah tumin rem an ruat. Tu emawin kawngka rawn kekin Tyler-a chu nalh taka induangin a lo ding reng mai. Kut bawrin Tyler-a hnena lehkha a thawnah khan Wednesday-i anga insawiin ngaihdam dilna bakah Raven Dance atana kalpuia a lo va sawm chu niin Chu mai bakah a thawmhnaw hak tur a lo chhawp sak diam bawk. Kutbawr thil tih Wednesday-in a hriat chuan a thinrim hle. Mahse a thawmhnaw mawi tak hak tur a hmu chiah chu chawp leh chilhin a ngaidam leh nghal vek. Kailawn atanga a lo chhuk thla chu Tyler-a pawn a lo thlir vauh vauh mai. Kal tuma an intintuah mek laiin a thianpa Eugene-a chu puk luh chhuah thuam famkim nen a rawn thleng. Mahse a thiannu chu lamna hmunah kal a lo tum mek thung. Inthiam lo zetin Wednesday chuan a tuk lama kal mai a rawt a, mahnia kal lo turin a chah zui bawk. Mahse Eugene-a chuan a thu chu hnialin amah in ramhnuaiah a kal lui ta chal a. Lam tual a lo lam mup mup mipuite pawn Wednesday chu mit la lo lekin a lo thlir. Xavier-a pawh insum thei loin a va pan vat. Wednesday kalpuipa Taylor-a nena hmanlai deuha an intihthiam loh chungchang chu a hrilh nghal zat zat a. Taylor-a hnena a let hnuin Xavier-a thil hrilh chu a hrilh chhawng ve leh. A hmain Taylor leh a thiante mi buli chingte chuan Xavier-a lemziah an tihchhiat sak tawh bakah kum hmasa lama Outreach Day an neihna ah pawh an lo sual buai tawh bawk a ni. Khatiang mi kha a ni tawh lo tia Taylor-a'n a hrilh chuan a dem loh thuin Wednesday-in a lo chhang a. Mayor fapa Lucas-a kha lo langin mi tu emaw ten Joseph Crackstone-a lim an hal avanga phuba lak nan a thiante nen rem an lo ruat reng mai. Lamtualah chuan Wednesday chu phei ve thawrin midangte lam dan ang lo takin zeihawi takin a lam kual vel a, midang pawn mak an ti hle. Ramhnuai lo langin Eugene-a pawh puk lam panin a kal mek zel. Mahse tu emawin kangmei a rawn ti kai thut a. Lamtua lo lang lehin Lucas-a leh a thiante chuan inchung atang tui sen chu an haw tir ta pur pur mai. Lamtual chhuat pawh rawng senin a chiau per pur a. Midangte au chel chulin chhuah tum mah se, chhuat chu a nal em avangin an tlu pheng phung hlawm. Thawk leh khatah Wednesday chuan a thianpa Eugene-a thi tur chalchang chu a hmu leh ta. Chuvangin ramhnuai lamah rang taka tlanin a zawng nghal a. Eugene-a pawh ramsa hlauhawm thawm hriain a theih anga chakin a tlan zel. A thianpa chu au eng ang mah sela chhana a dawng lo. A va hmuh meuh chuan a lu chhip atanga a ke ler thlengin thisenin a lo bual khat vek a. An class teacher Miss Thornhill pawh rawn thleng vatin a la dam leh dam loh a zawt chel chul. Scene lo inthlakin Wednesday chuan a pa police file chu a lo keu mek a. Kum 32 liam ta a, zan khawchhe tak hnuaiah Nevermore tual zawlah Larissa-i chuan ruang a chhar. In chungsangah Gomez-a chu thisen kai nuaiin ngun hnam a lo keng run mai. Police ten Gomez-a chu kutkawl bun tirin an hruai dawnah Morticia-i chuan a hmangaih tawh lo thu hrilhin a thlah a. Tun hun lo langin Nevermore Academy-ah chuan Parents Weekend an lo hmang. Wednesday chhungte, Gomez, Morticia leh Pugsley te pawh an lo thleng ve mek bawk. Principal Larissa-in nu leh pa leh zirlaite tan thu a sawi zawhah chhungkua chu an inhmukhawm ta dan dan a. Anity pawn a chhungte va pawhin a nu chuan a thil tih theihna engmah a la hman loh avang leh werewolf-ah vawi khat mah a la chan loh avangin a lo hau hrep mai. Morticia leh Gomez te pawn an fanu chu hmuhin Nevermore-ah a hun hman dan an zawt zui. Bianca-i nu Gabrielle pawh a rawn inlan ve bawk. Principal room-ah Morticia leh Gomez te nupa nen titiin an luh ho laia an yearbook leh talent show-a Larissa-in Judy. Talent show-a Larissa-in Judy Garland lemchanga an tel dun tum te chu Morticia chuan lungleng takin a sawi siam siam a. Larissa chuan rawn pawt chatin Wednesday therapist-in an nupa a therapy session zawm ve zuai tura a duh thu a hrilh rualin anni pawn an lo remti nghal. Chutih lai takin Sheriff pawh coffee dawrah thuin a lo buai hle. DNA test na tur zawtin phone a hmang kual mek a. A dah fel deuh chiah tihah call dawng lehin tun tum chu ruang postmortem tu Doctor Anwar-a a intihhlum thu a ni. Therapy session lo langin Adams chhungkua chu Doctor Valerie Kinboti hmaah an lo thu khup mai. Pugsley chuan a unaunu a ngaihthu bak sawi tur dang reng a hre lo. Chutiang bawkin a nu leh pa te pawn. Wednesday chuan a pa police file chu a rawn phawrh hlawl mai. Tunge Gareth Gates chu ni a, engvanga a pa inthat nge a nih tiin a zawt zat. Morticia chu nasa taka thinrimin thumu hnu chhui chhui lo turin a fanu chu a hau hrep. Case chhui chhuah thei lo a nih avanga a pa an chhuah zalen chauh thu a sawi hnuah thinrim takin Wednesday chu a chhuak hmak. Pawn lamah Wednesday chuan hei aia thuk zawka chhui zel a tum thu a nu hnenah a hrilh a. Coffee dawrah bawk Bianca leh a nu Gabriel pawh an lo inhmu. An khaw lamah pawl pakhat Morning Song tih dinin an siren zairi hmangin mipuite an thunun a, an sum an laksak thin. Chu chu Gabriel te eizawnna ber a ni. Mahse a aw inchhiat lam a pan tial tial avangin pasal tan Gideon a nei a. Chu thu a hriat veleh Bianca chu a thinur hle. Chu mai la ni lo, a nu leh a passion thar chuan Bianca chu an khaw lama let tura an duh thu leh a ni loh chuan Academy chhunga a siren zai hmanga midang rilru suk thlek a kawih her thinna chu sawi chhuah sakah an vo a. Scene dang lo langin Wednesday pawn a thianpa Eugene-a ICU-a coma awm mek chu a tlawh a, khami zana a ruala a kal ve lo chu a inchhir tak zet. Eugene-a nu te rawn thleng ve chawp chilhin an fapa in thian a lo nei ve reng chu an lawm hle. Doctor Anwar-a intihhlumna ruang dahkhawmna Sheriff pawn panin evidence awm thei ang an lakkhawm nghal. Chung zingah chuan A lehkha hnutchhiah lo telin kum 30 liam ta a tualthahna case chungchanga documents pawimawh a tih danglam avanga a inchhir thu te a lo inziak a. Cctv camera laiah tak chuan tu emawin gam lo belin police ten Doctor Anwar-a chunga thil thleng dik tak chu an hriat chhuah theih dawn loh phah a ni. Sheriff chuan a ngaihtuah vang vang hnuah Doctor intihlum chhan nia lang tualthahna case document tih danglam kha Gomez Adams-a case a nih ngei a ring. A mamawh ber evidence a neih hnuah Gomez-a chu lock up-ah a khung thei dawn a ni. A tuk zingah Wednesday chuan a nu in Garrett-a thlan chunga pangpar sen a dah chu a lo thler reng. School lamah mitin mai intihlima an awm luih luih laiin Sheriff pawn Gomez-a chu a man a, Adams chhungkua chu an hrilh haiin pa ber an man lai chu an thlir tawp mai a ni. A hnuah Wednesday chu kutbawr nena jail-a a pa tlawh turin an kal. Thil thleng dik tak a hre duh a ni tia a zawh chuan a pa in heti hian a sawi a. An hun laiin Garrett-a chuan Morticia chu a atchilhin a chhui reng a, a zui ru hial thin. Morticia chuan khamin Police hnenah report hial mah sela engmah awmzia a awm lo. Chuvangin Gomez-a chuan a thinurna zawng zawng nen Garrett-a chu a that ta a ni. Chung thu a hriatin Wednesday chu a pa in thil dik lo a tih a ring thei thlawt chuang lo. Anity te chhungkua lo langin a nu chuan summer camp huna werewolf-a a chan theih dan tur inziahna chu a pe. Chu an camp neih pawh chu Anity vawi khat nana werewolf-a a chan theih nan a ni. Scene dang lo langin Morticia chu Nightshade ho meeting na hmunah a lo ding ran a. A fanu Wednesday chu rawn kal vein thu dik tak chu a rawn zawt nawn leh ta. Kha zan khan Gomez leh Garrett chu nasa takin an insual a, Morticia chuan chelh tum mah se a thei ngang lo. Chelh tuma a buai laiin Garrett-a mitmeng a han hmu chiah mai chu mihring pangai ni puiin a hre lo, a rapthlak lutuk tlat. A lam a rawn pan phei ta deuh deuh. Chu veleh Morticia-in ngun hnam hmangin a lo vit thawih mai. Tualzawla a tlak thlak rualin Larissa chuan inchung lama Gomez-a ngun hnam nena a lo ding lai chu a hmu zui. Engmah sawi chhuak lo a, a room lama let turin Gomez-a chuan Morticia-i chu a ti a. Tichuan Morticia tan Gomez-a'n tualthattu chan changin mawh a phur ta vek a ni. A sawi zawh rualin Wednesday chuan Garrett-a lan dan leh mitmeng te a nu sawi hmang atang chuan lo manin natna eng emaw tak a kai a ni ngei ang a ti zui bawk. A fanu thu anga awmin Jericho thlan muala Garrett-a ruang zalhna chu an lai ta ngat ngat a, evidence pawimawh eng emaw tak an hmuh mial an beisei a ni. Mahse vanduai thlak takin police a rawn kal hlauh mai. An pahnih chuan manin Gomez-a tanna bul lawk lawk kapah an khung nghal a. Vaneih thlak takin Wednesday chuan Garrett-a thlan atang eng emaw a lo la hman. A nu leh pa te chu hmuhin kut chang a ni. Chu kut chang chu nawinawk rawng niin Nightshades pawl te chhinchhiahna a ni bawk. Morticia-in a vih tum khan Garrett-a chu lo thi tawh rengin Nightshades ho-in tur hmangin an tihlum ngei a nih an ring bawk. Thawk leh khatah Wednesday chuan a ngaite bawkin thil hmuh a nei leh ta. Garrett-a pa chuan a fapa Garrett-a chu Nevermore-a mi zawng zawng Nightshades pawl te pawh tiamin tur hmanga hrai tur chuan thupek a pe a. Tur dahna bur te chu an inhlan chhawng zui bawk. Mahse chu tur a iptea a dah chu lo kehin amah ngei chu tur chuan a tihlum ta a ni. Lockup atanga an chhuah hnuah Morticia te nufa chu Mayor Walker-a hnenah kalin an case chu an va thlen a. Ama sahimna chiah a ngaihtuah avangin Morticia chuan Mayor chu a hau na hle. Hmana Garrett-a'n a zui ruk thin chungchang thuneitute hnena a thlen tum khan an khaw Sheriff, tuna Mayor ni ta hian engah mah ngaihsak loin a bawh zui lem lo a ni. Case chu bawhzui thar a intiam rualin Wednesday chuan Garrett-a kut chang chu a entir ve a. Morticia-i pawn a pasal chu chhuah zalen tur leh a nih loh chuan a thil tih dik loh zia puan chhuah sakah Morticia-in a vo zui bawk. Mayor pawn a lo remti a. A vawi hnih nan Gomez-a tual thah case chu tih tawp a ni leh ta. Sheriff Galpin-a pawn Gomez-a hnenah ngaihdam dilin an inchibai tawn. Chutih lai mekin Eniti pawn a nu hnenah a nihna ang anga pawm turin leh hun a thlen hmaa zir luih pawh ngai loin werewolf-ah a chan ve mai tur thu a hrilh a. Parents Weekend chu a tiak ta. Wednesday pawn a chhungte a mang tha a. Principal Larissa-i yearbook a keu chuan talent show atana Judy Garland angin lem a chang mai ni lo, amahah a insiam danglam a ni tih a hre nghal. Chutah Wednesday-in an principal thuruk chu hre chhuakin mi chi hrang hrangah a insiam danglam thei tih a man chhuak ta zel. Rowan-a boral hnuah insiam danglam pawh amah bawk niin mi tuman thil dik lo a thleng tih an hriat loh nana ti a nih thu a sawi bawk. A school chu a hming hliau lohna tura a venhim tlat tur thu a sawi tel. Eugene-a engtin nge a venhim ve tia Wednesday zawhna a chhan dawn ve le? Pawn lamah au thawm an hre thut. Tual zawlah mei alh a sur ang tih chu mei hmanga lian zeta inziakin a lo awm a. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan tih chhuah thei chu a nia. Kan channel min ngaihhlut sak a, a tir atanga a tawp thleng min en sak tute chungah a bik takin lawmthu kan sawi e. Ni hman nuam vek ule.